Ngaihthlak lamah i lut dawn ti ila, zai chau kan lam chau bawk a hunah tlangval mit van thawngah su sei turin kan sawm e. Lawmawm hle mai thlarau thiang hi pawlna kan chang a, Lalpa awmpuina kan chang a ni tih hi a hriat mai mai a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Saina thlarau thianghlim chiah lo zalen rawh se. Chu chu kan tu a ni a, a tul chuan thu kan sawi lo a, thlarauin kan fakin kan chawi mawi mai ang. A tul leh kan sawi leh thin ang. Chu chu ka hma khanin a rawn sawi deuh nual tawh si a, ka sawi lo ang tiin a sawi loin an thu ringawt mai la, ka hmaah midang ka rei tak tak an lo sawi leh dawn bawk sia. Chumi chumi vang chuan sawi ngei ngei ka ngai ka hria leh bawk thin sia, chuvang chuanin ka lo ding hram a ni tih kha Min hriat sak ula, tichuanin i zan amah te kan hun hmanna ah te i hun hi ka ren em em a, ka hmang lo mai ang e, a chu leh ka la leh tho ang a, hun hi ka ren em em a, kan zai i boruak a tlem lutuk ang tih hlauvin hun kha ka lo ren em em a, ka lo ti tawp thin a, amaherawh chu hun ka ren a ka ti tawp a, kei aia hun ren lo tak tak an lo ding leh tho bawk sia, chuvang chuan zaninah chuan hun ren lo tur ah ngai ila. A ka thusawi ngaithla peih lo, kan awm pawn ngaithla peih an awm tih ka hria a, a i sawi tawi lutuk titute ka tawng ve luk lak a, chuvang chuanin a tul dar hi ka lo sawi dawn a ni tih kha ka sawi duh a ni chu. Pathian thu i lo ngaithla ang u. An hmaah chutiang thil mak tam tak chu ti mah sela, Amah chu an ring si lo. Kan thusawi tuin nge ring? Lalpa kut chu tu hnenah nge a lan? ti a Zawlnei Isaia thuziak kha a thlen nan a thlen kha a thlen nan tih leh hetah tirhkohte bung hnih-ah Pathianin ni nunungah te chuan i tih hi a ni ang a, mi zawng zawng chungah ka thlarau ka lei ang a, tichuan in fapa te in fanu ten ka thu an hrilh ang a, in tlangval ten in lana te an hmu ang a, In putar ten mumangah an mang ang, Lalpa thu malsawm rawh se. Hei kan hun kan ram boruak lo kal chho zel chu kan hria a, kum sari 20 March ni 22 atangin lockdown an puang a, lockdown an puan laiah chuanin Sihphirah hun hmang turin mi rawn ko ve a, thlan bik ram an tia, chulaiah chuan hun hman a ka awm lai a ni a, chulaiah chuan Sihphirah chuanin hmang leh thin ang a, chulaiah chuanin Sihphirah chuanin. Hun kan hmang ta a, chulaiah chuan hun kan hman laiah chuanin tawngtai turin kan inbuatsaih ta a, chulaiah chuan tawngtai subject thawh turin an lo tawngtai subject hun an lo hawng ta a, chulaiah chuan nu pakhat hi a lo ding chhuak ta a nih chu. Chulaiah chuan ka la hriat reng chu maw nu pakhat hi a lo ding chhuak a, chulaiah chuan tihian tawngtai subject a thawh a ni. Mizoramah hri a lo luh hma si a ni ta a, chulaiah chuan Thian Tawngtai Satsang a rawn thawh a, kan ramah hri a lo luh ve lohna turin leh Maisam biakin Pathian kan faka kan chawimawina temple an khar lohna turin i lo tawngtai ang u tiin Tawngtai Satsang an rawn thawh a ni. Chulaiah chuan maw Hri a lo luh lohna turin tawngtaiah te an thawh a, a mittui chu a tla a, engtin nge biakin an khar chuan ka inkhawm tawh ang a, biakin ber an khar chuan engtin nge Pathian ka fakin ka chawimawi thei ang? Chuvang chuan kan Pathian biakin tal chu an khar lohna turin i tawngtai tih a hmutin a rawt a nih chu mile. Chulai takah chuan maw ka thinlungah hian thu a rawn lut ta a. Khawngaihna ni bikin dawn chuan leithian unau te an tap a, Biram vengtu chu Lalpan a vua e, Biram te pawh an dar zawk a tih thu i rawn thleng ta leh chu. Khawngaihna ni bikin dawn chuan leithian unau te an tap a, tichuan hri chu a lo lut tho tho a, biakin pawh khar a lo ni ta a. Ka thinlungah chuan va Lalpan Zential kawngkhar a khar tih hi a ni tawp mai keimah chuan. Tichuan Biakinn chu khawm thei lo turin a rawn khar ta a. Chu chuan enge entir? Kan hnungah vawk an puna an thih pawp pawp te kha in hria em? Enge entir? Maw entir nei vek a ni. Tichuan Biakinn chu an lo khar ta a. Lalpa thu chu a kal tlang thak tho thin a, ka sawi a ka sawi leh thin ang a. Vairia Lalpana hun bi ruah thei lo tura Lalpana mite min pua sei ropui ka ti a. Lalpa kawng tal tu nge i nia kawng kial tu ti kha rawn ngaihtuah chiang ang che. Tihianin a pakhatah lawngtlaiah tawngtaina an ko khawm a, chawhmei tawngtai tur an ti a, mi 40 vel kan kal a. Chulaiah chuan kan ṭawngṭai rual dawn a, subject bawk chu an rawn khawn leh a, nu pakhat bawk hi lo ding leh a, rau rau hi an nia leh nghal in a, a rau rau hi an nia nu pakhat rau em em mai a rawn ding a, Ho u nau te u kan ramah hri a lo luh ve lo na turin i ṭawngṭai thei ang u khai, a hmasa berah dah ang u aw tiin ṭawngṭai subject ah a rawn thawh a. Kan han ṭawngṭai rual mawp mawp a le, amah leh keimah chiah kan ṭawngṭai dun tawh a, midang an reh ṭhuah tawh. Chulaiah chuan Lalpa, kan ram kan hnam hi hmangaih fate kan ni a, chuvang chuan hripui lakah hian min hum ang che, hri a lo luh ve lohna turin tiin a ṭawngṭai ta a nih chu. Chung veleh chuan kei chuan, Lalpa, kan ramah hian hri lo luh tir mai rawh kan ti mai chu. Lo luh tir mai rawh ka ti a. Tichuanin ka ṭawngṭai zawh vel khan min rawn chhang leh nghal a, ṭawngṭai ramah khan Lalpa inah nge hri chu a lo luh a, kan tuah hri phal lo, i hmangaih fate kan ni a rawn ti leh a. Zoram chu i nang thlan kan ni, i hmangaih fate kan ni a, he chhiatna aṭang min hum dawn a ni tiin a ṭawngṭai a. Chu veleh chuan kei bawk chuan ṭawngṭai zo che a, Lalpa hlawm hlawm in lo vawm lut rawh ka ti a, hri hlawm hi lo vawm lut rawh ka ti. Kan ram kan hnam a harh chhuah dawn chuan I hmel em min hmuh tir thei tu a nih dawn chuan hri hi a hlawm in lo vawm lut rawh ka ti a. Kan ram kan sual tawh si i hria em tih vel ka tawngtai chu lai chuan Lalpa Ninevi khua pawh i ngaidam a a rawn ti leh a. Ninevi khua pawh ka hrem dawn e tih i ngaidam a nih kha kan ram pawh a sual ngei e mahsela i ngaidam thei tih ka hria tih ka tawngtai a. Tichuan kei chuan an ti leh thin a, Lalpa Ninevi khua kha kan ni ve lo va ka ti a. Ninevi khua ang kha kan ni ve lo va, Ninevi khua chuan maw Lalpan zawn lei a tir a, an sual te an sim loh chuan ka hrem dawn a ni Lalpan a ti a, mahsela Lalbeng a thlen khan maw Sai puan sinin tui leh chaw ngeiin an ram te lamin Lalpa hma thu ban chuan ni chumi le. Tichuan Lalpan a lo ngaidam ta a. Tichuanin maw Lalpa, kan ramah Lalpa mite kan au a, sai puan sin chu sawi loh, sawi chhia te ni hi kan hlawh ka ti a. Tawng ngaihna vak kha hre tawh si lo a, keimahna tawk ka khar ringawt a, ka champion ve hlauh mai a. Kan han haw, kan han chhuak khawm luih luih chu tihian kan inbelh hrek hrek tawh mai a, min hau dawn emaw te ka haw nal nal a. Min hau hman lo a, hngal hun lai i awm ve a. Chuvang chuan mo nauteu ka sawi duh chu Pathian hun biruat hi lo hei palh ang e tih ka hlau a ni. Hi lo luh lohna tur ringawt a tawngtai te, tlang tlak lo tur a tawngtai te Pathian thu lo kalna a lo nei. Pathianin ka thlen tir dawn, hri te a leng ang tlang te a tlang a tih chuan Amen in pe mai rawh. Thim thim in ti ziah a, thim in au a, thim thim thlen tir tum, thim in lawm lutuk te min ti a. Kei ka lawm a ni lo Lalpan ka thlen tir dawn a ti a ni. Ka duh vang a ni bik lo. Chuvang chuan Lalpan ka hel a, Zoramah thisen ka luan tir ang a, ka thisen hmangin ka thuthlung ka tung ding dawn a ti avangin tung ding lo mai rawh rawn tih theih kha a ni tawh lo. Amen, Lalpa tia Lalpa thawhpui bak a tih theih ka nei tawh lo. Chuvang chuan unaute u, a kawng kian tu nge intia kawng dal tawh? Hi lo lut lo tur te, thim lo thleng lo tur te i tawngtai te kha maw Lalpa kawng dan na vek a lo ni. Chuvang chuan Lalpa in a ni dawn, ka thlen tir dawn a tih chuan Amen nun lo pe mai rawh. Chu chu Lalpan min phut a ni zaninah hian. Mahse chutiang ni lova Lalpan zaninah hian hun tha leh hun duh min pe a, a hun biabuah a che thei a, khi pawh lo lut mahse Amen nun kan pe thei ropui ka ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Eden huanah khan bawhchhiatna a luh hma khan Pathian khan mihring a siam a, Adam a vuah a, tichuan a kawppui tur atan Evi a siam bawk a. Chulaiah chuan bawhchhiatna a lo luh hma khan, bawhchhiatna a lo thlen hma khan Pathian leh mihring chu an leng dun thin a. Chulaiah chuan tlai tin Adam, Adam a tia kha heta hi ka awm Lalpa a ti thin a, Pathian lo kal hun kha a nghak hel em em thin ang tawh. Nimahsela maw an mak dan chu Lalpa nen a leng dun thin kha. Tlai khat chu nei Adama kha Lalpa'n ei lo tur a tih chu thei chu a rawn ei ta a, chulaiah chuan Pathian nen a inzawmna Lalpa ngaia mi thianghlim mi nung a nihna kha mitthi a lo ni ta a, a inzawmna chu a chak ta a. Chulaiah chuan Lalpa'n ei lo tur a tia an ei chinah chuan tlai khat chu leh Lalpa chu a rawn kal leh a, a dam a dam khawiah ngei awm a rawn ti leh ta a. Chulaiah chuan maw an mak dan chu a dama chuan Lalpa aw a hriat khan a hlau va khur a, saruak a nihna a inhria a, Pathian aw chu tlan bawk sela biruk san tih kan hria tawh. Pathian nen a leng ding thin kha a dam a dam a tih khan a hlau a, Pathian a biruk san tih kan hria. Engvangin maw kan tih chuan amah khan Lalpa damna a awm tawh lo va, amah khan Lalpa thianghlimna kha a awm tawh lo va, Lalpa mitmu a mithi a ni tih amah a inhriat tlat avangin Lalpa kha a hlau tawh a ni. Kum sangkhat sariat sawmkua pali ah kan ramah chanchin tha a rawn thleng a. A hun laiah chuan Isua lo ring ve u kan tih pawn e a ni maw kan ti a, kan ring a kan har tial tial a. Zoram chu Pathian in hmang kan nia, kum rei lo te ah Kristian ram za za tiin kan lo chhal ngam ta a. A hun lai chuan a nung em em a Pathian in mal a sawm a. Nimahsela, Pathianin hripui hmangin Aw Zoram khawiah ngei awm Lalpan a lo ti a, hlauin kan bih ruksan ta a, kan Pathian biakinn te kan khar a, mask te kan vuah a, saruak kan nihna kan inhria a, puan chhuah loh tur kan ti Lalpa aw kan bih ruksan lo ni. In hrethiam em? Chu chu hun thu nih chu ka sawi dawn. Chuvang chuan maw ṭang pawh tla se, hri pawh lo leng se, Pathian aw a ni tiin Lalpa mi dik tak te chuan Amen nun an ti thei zel ang. Chi hlau, hri lo lo tur ka tihna lam a ni lo a, max pawh buai tur a nia, hri kha ka va challenge lam a ni lo nia, Pathian thu hun bi ka sawi duhna vang a ni. Chuvang chuanin amah Lalpa damna awm tawh lo vangin Pathian aw chu a lo hlau ta ang khan kan ramah khawngaihna thu ah Lalpa a cheng tawh lo va, Zentel Pathian thu ah Pathian a awm tawh lo vangin Zentel Pathian thu chuan Lalpa aw chu a hlau a biruksan ta lo ni. Tichuan Lalpa thuthlun fa a thisen a din a huinpiruah chhiarthiamtuten Amen kan lo pe ve thung a ni. Lo lut lo tura an chawmchai lai khan maw a hlawm hlawm i lo lut hi rawh ka ti daih tawh. Ka inti thei ve asin. Chawmchai na thleng dik ve loh mai. Nizan lamah ka sawi a, dam lo ka chawmchai hlum a, tunah chuan ka chawmchai ka thleng dik ve tlat tawh. Lo lut rawh se ka ti a, lo lut a ni. Chuvang chuan ram leh hnam Lalpan la kaihthawh dawn chuan a thlen a ngai tlat a ni. Pathian aw ni tih unau te u hrethiam rawh u. Lalpa rorel la vek a ni heng hi. Tichuanin, kha ka rawn chhiar ang khan hun lungah te chuan in pi leh pu in putar ten mangah te hmang a ti, in thalai nula tlangval ten ka thuar thin ang a ti. Chu chu Lalpa hun biruat a thutiam a nih avangin nimahsela maw Pathian hian a thu hi a thuthlung hi a thlak thleng thin a, chu a thuthlung a thlak thleng inkarah chuan a mite kan buai thin a ni. Lo ngaihtuah vang vang rawh ka rawn sawi ang. Chumi a thuthlung inthlakna kar lai takah chuan a mite kan buai thin a ni. Pathianin Sabbath serh hun lai rawn sawi kha dan sawm van khatna, dan sawm thuthlung hun lai khan Pathianin puanna chu dan sawm thuthlungin a inpuang a, chutah chuan a taksa tan lung a hmang bawk a, tichuan a dan thu te kha Pathian thu a nih avangin Lalpa aiawhtu a ni a, Judate tan chuan chatuana nunna kawng a ni a, chatuana nunna kawng a ni a, Pathian aiawhtu a nih kha dan sawm kha tawraw Pathian inpuanna a nih kha. Amaherawh chu maw, chu dan sawm chu an lo tluksan avangin Pathianin a thuthlung a thlak dawn a, ran thisen inthawi inthawi ngai tawh lo turin mi zawng zawng tan khawngaihna hawn a nih dawn khan, A fapa mal leh chu Lal Isua Krista a mi rawn hlan ta, a mi rawn pe ta a. Chulaiah chuan, chulaiah chuan Lal Isua thisen la chhuak a, Lal Isua chuan thu a lo thlung fel ta a, chumi dan sawm thuthlung chu a lo ti hlui ta a, chumi dan sawm thuthlung chu a lo ti hlui ta a, taksa nihna in, hmuh theih hriat theihin, taksa in Pathian chu mihring nihna in a thuthlung chu a lo thlak ta a. Mihring nihna in a lo inlar ta a kan ti tiang. Chutah chiah chuan Juda ten an lo hei leh ta a. Mosia dan thuthlung hi an lo Pathian em em a, a hun Pathian do Lal Isua kha an lo hei leh an kheng ve ta nghe nghe a. Chulaiah chuan hmuh theih taksa in Lal Isua a lo inlar a, a lo inpuang chhuak a. Lal Isua mu chiangtute chuan damna an chang a, Pathian a nihna an hre thin. Chulaiah chuan maw Lal Isua hmu chiangtuten damna an chal a, Pathian a nihna an hre thin a. Chulaiah chuan khawngaihna thuthlung mi zawng zawng tan sente te lamin chhandamna a lo hawng ta a. Chulaiah chuan hun a rawn kal a lo kal zel a. Nimin zana ka rawn sawi tawh ang khan, Baptist tu Zoan chu zen te chu thlung khawngaihna thu rawn au thin a ni. Mahsela kei chu lam tur ka ni a, ani chu ta thlung tur a ni a ti ang khan he zen te na Pathian thu hi chu maw lam ve mai mai tur a ni a, a thuthlung tak a lo din chhuah dawn avangin Lal Isua thuthlung. A thuthlun thar lehna Jerusalem Lalpa tlang thianghlim a lo tih chho hunah chuan a lang dawn. Tunah pawh a lang mek a ni. Tichuanin, chu Lal Isua Krista chuan mi zawng zawng tan khawngaihna a lo hawng a. Tichuanin tun hunah hian Lalpa mite a inpuan dawn khan a inpuanna taksa vel Lalpan a thlak danglam thin a hun a thlak dawnin Thuthlung lui van khat dan sawm thuthlung hun lai khan a inpuanna ah chuan lungte a hmang a, lung kha taksa a entir a, a Pathian in chu a dan sawm pek te kha a ni a, chuan Lalpan hun a thlak leh a, fapa hun mi zawng zawng tan khawngaihna a rawn hawn khan a inpuan dan chu mihring taksa neiin a lo inpuang chhuak ve thung a, an hei ta chiah a nih kha. Chuan Zainah hian maw Lalpan chu khawngaihna thuthlung Zentail Pathian thu kan tih kan tih hi Lalpan a thlak dawn a, Nang leh kei taksa in Lalpa na thlak ta a ni. Chu chu mi te han hei a nih hi. Nang fahrah mai mai khan Zoram thar i ti maw? Nang nuthlawi mai thai mai mai khan Zoram thar i ti maw? Min ti min ti a nih hi. Lalpa na taksa hmang ang khan tunah pawh Lalpa na thisen ah a hnam thuthlung, a ram leh hnam, a hnam vak bo dar ta te kha Lalpa na tun din tawh dawn avangin chumi atan chuan nang leh kei hi Lalpa na taksa khan Tun hunah hian min hmang a ni. Chu chu Zoramin a hrethiam lo a ni. Zoramin a hei a ni. Lalpa thuthlung thlak thin hi kan hei. Chumi a ka thu ah chuan chuvang chuan maw nachinah khan a rawn sawi a rawn sawi thawi tawh. Lalpa kalsan tawh a ni, Lalpa awm tawh lo, a cheng tawh lo ni kan tih chuan a ni maw tiin ti hian awm ngam mai tawh. Chu chu lo Lalpan a duh. A chutiang ka tiang a ni a, ka dawng lo a, an tih chu ka sawi sel chuang lo a. Mahse keimah chuanin ka dawn chiang bawk a, dawn dawn pawh hi kei chu a a ngai lo ti dawn a, hel kan awm leh dawn sia, a deuh deuh zet daih a ti tawh mai ang. Chuvang chuan Pathian kalsan tawh a awm tawh lo na i awm mi awm chuan maw vawi 7000 pawh tawngtai la, vawi 700 pawh i serh kha tan tan mah la, A dan sawmtute zawm zawm mah la, awmzia a awm lo. Awmzia a awm lo. A chhan chu Lalpa chenna a nih tawh loh vang a ni. Khaw ram a nih tawh vang a ni. Juda te chu en rawh u, Judaism ho chu thuthlung lui hunah an cheng an cheng a, Lalpa awm tawh si lo va. An serh te an tan an tan a, thuthlung lui hunah an ding reng a. Keini chu Lalpa hmun a thlak a, a hun Pathian thuah kan ding tlat a nih hi. Chuvang chuan a kalsan tawh ram, a chen tawh lohna ramah khan tawngtai tawngtai i sen pawh tan tan mah la, awmzia awm chuang lo vang. Lalpan hei hi ni e, ka siam thar e tih chuan a ni maw thil thil i pe kalsawn leh mai tur. Hetah hian ka siam thar tain awm leh rawh tih pawn a ni maw thil awm leh mai tur. Kha in kha chhe tawh e mai, hetah in thar ka pawh si se va luah rawh tih chuan va luah ngam mai tur. Lalpa ka lo awm mai e tih luk lak kha ngai tawh lo. Lalpan in thar a awm rawh min tih chuan awm ngam mai tur. In kha chhe nan a tlak tawh lo, a chhiat tawn tawh vangin Lalpan a thuthlung min thlak sak a, chatuan daih thuthlungah Lalpan min hruai kai ta a nih hi. Pathian ropui rawh se. E evangelist ka ni lai ka van ngai em. Tunah chuan slipper Pathian thu mai mai kan sawi tawh si. Mahse kha slipper Pathian thu a damna a awm a. Dil tawp berah khan damna a awm si a. Chuvang chuan Paul chhuak chu tiang ka tiang min ti mahse damna a awm tlat a. Paul chhuak ve mai mai kan sual min ti ta i Zoram in min thlir eng ti hre lo aw. An thlir in nih kha. A mak dan chu e, mak tak a ni. Kal sual an tih an tih hi maw anmahni ah eng emaw awm tih an hriat vang hi lo nia. Khaw pakhatah hian alawm tawngtai te imah em em Pathian pawl thin ramhnuaiah chawhmei Lalpa a au reng reng thin pakhat hi a awm a. Chu chu khawtlang chuan mi a nih hi ramhnuai la sawl a nih hi an ti thin a. Chulaiah chuan in hmun a kal zel a, an khua mi pakhat hnenah ramhuai ka chhungah a lut hlauh mai a. Tah chuan an mirin tak tak an ko khawm a, pastor te an ko khawm a, an pastor rin ber an ko khawm ve mai chu e, pastor ka chhun nen smart chhun nen sam khulh pial sak ang chi kha maw kal a, chu ramhuai ka chhung lut chu hei Nazareth Isua hmingin chhuak rawih sak lo mi ti ve ringawt mai chu e, i nula kawp kha nupui nei reng chuan ui riat kha i sak lawm ni. A lo hre ropui che ramhuai kha nupui nei reng chungin midang nupui te i ṭawng kha an tia nihna an puang chhuak tak tak mai chu he hi chuti chin lo ni hetia an khua thun haw leh mai lo an chhuak thei lo a tah chuan an mi rin rin an ko khawm a chu ramhuai pa chu an rawn chhuak thei si lo va ti ngaihna an hre tawh lo va maw A tawp a tawpah chuan an ngaihtuah chhuak ta a. Ehe, Pathian duh em em, kan sual kan lo ti kan lo ti, ramhnuaia Pathian au reng thin kha a awm tak kha mi le an ti a. Chu pa chuan va ko ta a, I awm em? An ti a, kawngkhar an kek a, thut thleng a, Umm, awm e, kan kal ru a ti a, in ti thei deuh khan. Chuanin a va kal a, a hei lo hmu chhuak teh an ti a. Chutah chuan ramhuai chuan chu Lalpa mi hman mite lei ngah mah an ngei lo leh kan sual an tih a an hmu chiah mai kha maw? Hlauhmin a khur a, chu taksa chu thaw chhuah san ta ni chu mile. Pathian fak iang rawh se. Chuvang chuan chu chu nei ka sawi duh chu miten kal sual chutiang khatiang min tih te hi mite hian min la mamawh dawn. I veng khawtlangah khan an la mamawh dawn che. Vawikhat chu Sikul ka kal tur hi a kal sual chutiang khatiang min ti ve ziah a, U Muana a ni a, hming pawh a Vita Zoram thar chutiang khatiang sikul bansan rawh a chutiang hi duh dah deuh deuhin min ti thin a ni. Chulaiah chuan ka rilru in a thin em em a sawi ngaihna pawh ka hre lo. Chulaiah chuanin Lalpa hnenah ka inhlan tawp a, Chulaiah chuan kum a vei zel a, a mit lehlam hi na ta a ding lampang hi tihian tihian a meng a tihian a mit lehlam hi na hlauh mai a. Mahse maw, min sawisel, min sawisel tupa kha vawinia erawh chuan vitai ngei rawngbawlna khai thingpuina tawr a rawn ti tawh. Joseph-a ka ngaihtuah ro che. A u leh naute nen ka tan mah an ti lo va, sira an hnawl a, enge in nuih ka chhe viau ami? A dik lo mi? Maw, a u naute an hnawl a, an duh lo a khualkhuruma te an paih a, Aigupta sala an hran ta a. Chulaiah chuan Aigupta ramah chuan ṭang nasa em em mai hian a lo tla ta a nih chu. Chulaiah chuan Kanaan ramah Aigupta tha ve lo ka sawi sual. Aigupta a ni lo. Kanaan ramah chuan ṭam nasa em em mai na tla a, Aigupta ramah chuan buh lei tur awm a ni tih chuan lo hre ta a. Tichuan le, buh lei tur chuan Aigupta ramah chuan an va kal ta a. Chulaiah chuan an lo hre tawh lo va, mahse Josefa khan a unaute kha a lo hre reng a. Ka pu pu lei turin nei an tiin Josepha hmaah khan a ti duh ta tute kha an kun a, sipai an buk tlat a ni. Buh lei tur la turin a sira an hnawl an nau Josepha hnenah khan ei tur an la tih lai chu. Chuvang chuan maw Josepha iamin zainah hian Lalpa mite mite nen ngah mah min ngaih loh kan sual kan sual min tih te hnenah hian chaw an lo la la dawn a ni. Tuna min sawisel, min sawisel tute hi Josepha unaute kha an nia, keini hi Josepha te kha kan nia. Aw ka pu, David chaw ei turin ei em min lo la ti dawn maw? Pawl chhuak pa, Pathian thu i dawng leh tawh em an lo la ti dawn? Chu hun chu lo thleng dawn a ni. Chuvang chuan mite leh ngama kan in kan ngaih loh tih Lalpan a chawi tlang a, chawi mawi tawh zel ang a, Lalpan thlarauin a thuam ang a, vawiin an khawngaihna thutlunga inchiah a ngai leh ngai ngawt a kual thin. Lalpa thlarau thiangin thlamuana tak tak awm tawh si loh hian an lo beidawng tial tial ang a, tun hmuna Pathian tu harte hnenah ei tur an lo la la dawn. A chhan chu ka rawng ka bawl thin a, ka kalna piangah hianin beidawng tak tak hi ka tawng hnem lo a. Zan ka thel tura ka chho i nu pakhat hi a rawn chho a, a rawn thu a, thil dang a sawi lo. Bawiha, ka hrilh ang che ka thuruk. Kohhran nu ho zingah secretary chan lai ka ni a, mahse ka nunah hian thlamuanna reng reng ka nei lo, ka nun hi a beidawng a ni, a ti. Kohhran hi thlamuanna emaw ka ti a, advance takin thulh miah loin kohhranah te ka lo inhmang ve tawh thin, mahse thlamuanna ka hmu lo, Bawiha, a rawn ti. Mi tam tak chuan Kohhranah te thlamuana an zawng thin a, amah tak Lal Isua a zawng si lovin maw? Chuvang chuan ka sawi tum tak chu enge kan tih chuan Pathianin helai hmun chu a chhuahsan tawh a ni maw? Thlamuana a awm lo a ni, Lalpa a cheng tawh lo a ni kan tih chuan Lalpan a ram min buatsaihah hian zuan kai ve mai tawh. Kan sawi kan sawi pawn kan duh lo thin a, sawi pawi ka peih tawh lo thei chu chuvang ania ka buai peih tawh lo ka ti ka ti. Chuvang chuan zaninah hian Lalpa min hman te hi kan cher sia, kan che ve ropui sia ka tih thin kha. Kan thianpa pawh hi chu ngaihna hi awm lo reng reng a, mawl chhah hi ni tak mai hian sawi leh thin anga. Aw, Chawngchai Pathian tur pawh chu a sawi ve thin leh nghal, lo ngawi mai mai rawh ka tih che kha i ka ti thin a, ka inzin zing a ni. Khaw pakhat a rawngbawla kan kal phei chu aw, inhnal deuh mi, inpawr deuh mi te min ti mai mai a, mi lo inla Kris ve tawh lak laiin kan lo sual hmel deuh aniang chu, kan lo zu heh hmel deuh aniang chu. Mahsela ka chhungrilah hian Lal Isua awm tlat a ni. Ka nihna chuan kal sual ka ni a, mite min ngaihdanah chuan ka hmel a chhia a, mahsela Lal Isua ka hnenah awm tlat a ni. Mihring min hmuh danah chuanin eng eng emaw min rawn hmu ve maithei, ramhuai hmuh pawn hmu rawh se pawi ka ti lo. Chuvang chu nunau tu zaninah hian Ka sawi rei tawh lo ang ka ti nga kan ka han ti tawp ringawt dawn a kei aia sei sei kha in lo sawi lem tih ka hlau bawk si. Nizanah pawh kha thleng leh chiah kha an rawn kap chuah chuah an rei leh vawng vawng a thleng vawk thlak ang hlauh. Nan sawi in a tawp thleng a min dinpui tu te nia inchungah ka lawm a ni tih min hriat sak ula. Lal Isua zanin chu maw a mak lutuk. Thlarau thiangin min hriak min thi a, keimah ka nun a zam em em a, ka nun hi a thla huang a nih chu, Lalpa fakin awm rawh se. Vawiin chhun phei kha chu ka awm thei lo reng reng, ka nun hi a pik lutuk a, ka lu te a na a, ka taksa te a chau ngawih ngawih a, tlangah ka awm ni leng tawp mai a ni. Mahse zarin tlai dawn chuan Lalpan min ti dam a, nun hahchawlhna min pe a, ka na te pawh Lalpan ti dam a ni. Ka nun hi a thaw veng tawh a ni zanin atang chuan. Chuvang chuan maw zaninah hian Lalpa tan a ding chhuak a, Lalpa tan ti a lut chilh ngam tu te hnunah Lalpa thu a thleng tawh dawn. A thleng vak vak tawh lo. Au au mah la i dawng thei lo ni kha Pathian aw pawh. Lalpa Lalpa le hnap ta hnap tawlh vek pawn au rawh. Ui aw a rawn ti lo ang tawhin chu hun chu ni tawh lo alawm. A tak taka thi leh thi dam leh dam ti a Lalpa tana dik chhuak tu te hnenah Lalpa a inphuang thin. Lalpan saika a aw chhim lamah hatna ka thlen tir tih vel emaw sawi tur a tam a, mahse Lalpa thu thu ni sela. Ka thusawi ngaithla peih lo emaw pawn ngaithla peih rawng tih ka hria a, ka thla muang ve tawk a. Chuvang chuanin chulaiah chuan Pathianin Saika ah au tura min tirh lai khan ka thianpa Daniel a mawl em em nen chuan kan inzui leh ta a. Chulaiah chuan kan kal zel a, kan dai reng ang e. Tawngtai dar rukah thlen inah chaw kan ei a. Tichuanin tawngtai tlangah kan chho a, Saika tawngtai tlangah dar sarih lo ri tawh a. Chulaiah chuan khua a thim a, khua a lo dur a, i thlipui te a rawn tleh a, ṭek te a tla a, ruahpui nasa takin a rawn sur ta a ni. Pathian thu au tur a kal si kha. Chulaiah chuanin ruah i a sur nasa em em a, ka thinlunga au turin min turna khan a tawh bawk sia. Tah chuanin Daniela chuan, A, ruah hi sur nasa sia, au chhuah chi ni lovang a rawn ti a. Ka thinlunga au turin min turna tawh sia. Tichuanin cabin-ah te ka lut a, Lalpa, i thu kan au dawn a, ruah leh thlipui hi min tih ban sak mai ta che. Hei ka thinlungah min tur ut ut tawh si a, tiin Pathian ka au a. Kan chhuak a, sur reng bawk si thli a rawn tleh leh thin, khawpui lo ri leh thut thin a. Cabin-ah chuan ka lut leh a, Lalpa, ruah hi ti bang rawh, i thu ka puang chhuak dawn e, ka ti leh thin a. Tah chuan ruah chu bang theih a reng reng lo, vawi sawm zet ka tawngtai hman. Ruah chuan bang zai a rel lo va, thli leh ruah chu nasa em em maiin a tleh zel a, ka thinlungah au turin min turtu a la tawh bawk si. Tih ngaihna ka hre tawh lo a, ngaw rawh min tur em mai ka puak keh ngial dawn, chuvang chuan insiamna kan au ang tawpin ka ti ta. Au chi pawh ni lo ngin ta che a ti a, ngaw rawh i duh chuan min lo zui lo mai rawh ka ti a, chuan min zui lo chu hreh ve deuh niang chu, amah nen chuan kan insiam a. Lalpa thu au chhuak tur chuan kawngkhar pui hi a awm a, chutah chuan kawngkhar pui hi kan nam hawng ta rih chu. Kawngkhar pui kan nam hawng chiah mai chu maw, thli leh ruah ṭek tla, nasa taka ruah pui sur kha Lalpan chawp leh chilin min tih ban sak a tih a dik ta a dik a ni ta chu mile. Ruah leh thlipui kha min tih ban sak ta ni chu mile a mak dan chu. Danglo ri khawi se. Min tih ban sak ta ni chung leh Lalpa chu fakin awm rawh se. Ngaihtuah mah teh u. Khami zanah khan maw ruah a sur nasa si a, ṭek a tla bawk si a, thli a tle bawk si a, au chi a ni lo, i au lo mai ang tiin ṭhulh ta ang ni ila, ruah leh thlipui kha Lalpan ti vang miah lovang. Mahse Lalpa thu a thih ngam a, Lalpa tana ruah leh thlipui karah ke kan pek chhuahnaah khan Lalpa chetna a lo thleng a. Lalpa thil tih theihna lo lang ta lo ni. Lalpa thil tih theihna a lang a, chawp leh chin in a rawn reh thuak nghal a nih chu. Kan au chhuak a, tukzing kan au leh a kan haw ta a. Chuan kan haw a, ka chaw te ka ei a, ka mu a, ka sawi vek tawh lo mai ang. Chuanin chulaiah chuanin ka sawi duh chu, Luchil ram nun te hnenah Lalpa thil tih theihna a thleng dawn a ni. Zaninah hian maw, keini Lalpa mite kan zawina kan kal kawng hi khawi kawng emaw a ni lo, chenkawl lui kawng lam a ni lo, Saiha kawng lam a ni lo, a thuthlung ah kan kal a ni, a cross kawng ah kan kal a ni. Cross kawng hei bak bak a cross kawng ka hre lo, Paul chhuah bak bak a cross kawng ka hre lo kei chu. A chhan chu ka tuarei a leh em em a, mi pangngai thlirin min thlir tawh lo va, mite lah che thei ang berin min chirh theh a. Chulaiah chuanin kan kal zel a, Kraws kawng a nihna ka rawn sawi lawk ang. Lal Isua khan Kraws kawng a zawh a, a Kraws chu a pu a tlu leh thin a, an vua a Kraws chu tung dingah a pu leh zel thin a. Chulaiah chuanin mahni hrawng pawisa lovin, a tum ram thlen tumin, Kalvari tlang thlen tumin, amah Kraws chu puin a kal ngat ngat zel a, vuak a tuar pah zel a. Chulaiah chuan a tum ram Kalvari tlang an thleng a, chu Kalvari tlangah chuan an lo kheng bet ta a. Chulaiah chuanin Lal Isuai an lo khen ve ah khan Lalpa chetna leh a thil tih theihna a lo thleng a. Lei te lir te a lo nghing a, lir te a lo nghing a, lungpui te a lo khi chat a. Chulaiah chuan mi thianghlim, mi hmasa thi tawh te chu kaihthawhin an awm a, Lalpa thil tih theihna a thleng a ni. Zaninah hian kan zawhna kan kalkawng hi cross kawng a ni a, i tum ram ka tum ram kan thlen hunah chuan Lalpa mi tan thil tih theihna kan nei tawh ang a. Lalpa chetna a lo thleng a, mitthi kaih thawk theihna pawh a lo la thleng dawn a ni. In hrethiam em? Lal Isua khan a tum ram Kalvari a thleng chiah kha thil tih theihna mitthi te an tho a, thil tih theihna hrang hrang a thleng a nih kha. Chuvang chuan kan tum ram hi i pan ngat ngat ang u, kan thlen hunah chuan a va ropui dawn em? Chuvang chuan unautu i beidawng lo ang u. Tu pa kha be hmul nei min ham in sawi chhiat vang mai mai a, kan thuthlung hi pasal tur kan ni lo. Chuvang chuan Lalpa ta tiin mahni nun vui ni avin kan pen chhuak na tawh nasa sa chu a tawp thleng ngam ang aw. A chhan chu beidawng hi ka hre nem lutuk a, mahse a awm ve tho e ka va dem lo. Zaninai ka beidawng dawn thin a, Lalpa ka au thin a, chulai chuan Lalpa hi min ti chak leh thin. Thi leh thi, dam leh dam. Enge ka chan chuang ang le Lal Isua hnung zui loh chu? Chan tur reng reng kan nei ve lo va, mi a mi mawl thlir in min thlir tawh lak lo si a, i a ngam lo lo ang u. Lo in tih fing ve vak kha ngai tawh lo, mi a hmuin min hmu vek tho. Chuvang chuan zaninah hian i a kuai that ngam ang u. A nuam thin a nia, kohhran a rawn kan vawn lai chuan maw smart shoe te kan ha ve, smart shoe smart shoe te kan bun ve thin a, coat suit te ka ha ve thin a, ka ei ka sam te pawh i la mak sak lo a nia ti hian ka khuih pial ve thin, nula te pawn min duh ve thin, mahse tunah chuan eng atan mah min ti tawh lo, mahse ka la tlangval ve tho a nia, chu chu a ni Zarina hi ka sawi duh chu. Chu ropuina leh Smart Pathian thu, changkanna Pathian thu atang chuan Pathianin bawlhhlawh Pathian thu ah kan ti mai teh ang. Mite engah mah an ngaih loh Pathian thu ah min dah tlat. Awm a ngai tlat tawh alawm. Kha bawlhhlawhna ah khan damna a awm tlat a ni. Kha tenawmna ah khan damna a awm tlat a ni. A kalkawng a ni tlat a ni. Chuvang chuanin kawng dik lo zawk hi a nu tunge kha nu chhimi khan a rawn ti bawlhhlawh a, a kawng dik lo zawk kha a kawng dik zawk kha a lo ti bawlhhlawh a kawng dik zawk kha a lo ti bawlhhlawh a, a kawng dik lo zawk kha a lo ti fai a. Chuvang chuan a kawng dik lo zawk hi Satanan a lo ti fai a, a kawng dik Zawk. Chu ang chuan eng pawh ni rawh se ka sawi ngai lo Lalpan a hria e. Ka sawi ngai lo ka Pathian in a hria. Chuvang chuan kawng dik anga lang hi maw? Kawng dik a lo ni tawh lo va, kawng dik lo anga lang hi kawng dik a lo ni tawh zawk a. Hei lah chu sound kal bawk si lo a hum ve chu. Chuvang chuanin kan kal a kawng hi kawng dik a ni tih Satanan a hriat kar avangin lan Satanan kawng te chu mi rawn tih bawlhhlawh sak hi a lo nia. Chuan hei chu kal chi ni lo a bawlhhlawh em mai an ti a, a dik lohna lamah chuan an peng ta zo vak, an peng zo ta vek a ni. Hrethiam em? Chuvang chuan zaninah hian eng ang pawhin bawlhhlawh mah sela ka kal zel dawn. Chirh dum pawh dai ngai mah sela ka dai zel dawn. Chuvang chuanin eng ang pawhin bawlhhlawh mah sela kha bawlhhlawh ah khan ka Pathian a awm a. Kha bawlhhlawh i khur bing ram pawn chhuak chu tiang ka tiang an tih ah khanin Kraws kawng a lo awm a. Chu chu Lalpa ina a thuthlung a thlak tun rama a hnam te a tun din lehna tur kawng chu lo ni. Chu chu lo Kraws kawng chu. Chuvang chuan a Lisuan Dansawm thuthlung chu a lo ti hlui ta a, a nihna zawng zawng chu a thlak a, lung leh Dansawm aiah khan amah tak tak mihring a lo hmang ta a, hmuh theihin a lo inlar ta a. Mite kan hai a, Vawinia pawh Lalpan ka hnam chu ka kho khawm dawn, ka hnam chu ka tung ding dawn i Lalpan a ti tawh bawk si a. 30 Zentel i ken ni ah chuan Israel te ropuina an inher chhuak ang a, chulaiah chuan a thisenah chuan a thisen hmangin Lalpan a hnam te min tung ding tawh ang a, a hnam hmangin tinge ka sawi ang, nang leh kei Israel-a roluana Pathian thu hmangin Zoramah ni lovin khawvel pumpuiah ropuina an puk chhuak tawh dawn a ni. Khawvel aiawhtu kan ni eh Pathian aiawhtu kan ni dawn he hnam hi. Chuvang chuan Korean te kha in lo ngaisang em em a. Sap pasal te kha in lo ngaisang em em a, Juda te kha in lo ngaisang em em a, Korean te hian Mizo nih te hi an la chak dawn maw? Sap te hian Mizo nih hi an lo la chak dawn. Lalpana kan hmel a chei mawlh hunah chuan chuvang chuan Jacob, Israel chu Jacob a nihna thu ruk ang khan Lalpa lam thlan Israel a kan nihna hi Lalpan Mizo nihna hmang te, Lai nihna hmang te, Chin nihna hmang te Lalpan min lo thuk ru mai mai a lo ni. Kan nihna dik tak te min hai chhuah hunah chuan Israel ah lo lang mai ang. Min khuh mawina mai mai a ni. Nge Mizo hnam te pawh hi chu chhui dawn ila Sailo pai te thlai Mizo tak tak hian lo awm lova. Hnam vel chu ngai lo ah pawh enge kha Lai hnam pakhat i enge kha i Hlawncheu tih te pawh hi Lal hming a nia, an thla kal zel a Hlawncheu tih hnam hming a chhuak daih lo. Chuvang chuanin engmah lo mai a lo ni. Ka nihna dik tak chu Israel a nih avangin ka nihna dik tak Lalpan min hai chhuah hunah chuan ka nihna hnam Israel lei Lalpan min tung ding dawn a ni. Chutah chuan in lo ngawi thiam ang u. Mizo Mizo lo tih te, Lai Lai lo tih te, Lakher Lakher lo tih te kha a ngai tawh lo. Unau vek kan ni. Israel a thla vek kan lo ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan Zarina hian ka sawi rei tawh lo ang. Ka sawi rei tawh lo ang ka ti kei ai rei pui puiin lo sawi len tih ka hlauh bawk sia. Chuvang chuan Zarina hian Lalpa tana tuar ngam a, Lalpa tana dai chhuak ngamtute hnenah Lalpa chen tawh lohna leh Lalpa awm tawh lohna hun a tih tawh lohna atanga dai chhuak ngamtute hnenah Lalpa a che thin a ni. Zarina hian Lal Isua hmuhtir leh a hriattirna anga Lalpa tana ding chhuaktute hnenah Lalpa a inpuang thin a ni. Zanin aiin Lalpan ka nunah thu a sawi a, mite a chutiang khatiang an tiin ka awm thin a, mahsela keimah Lalram a ding chhuak thei lo. Mahsela mi zawng zawng thu ka paih thla a, Lalpan ka hnena thu a sawi ang chiah chiah ka din chhuahpuiah hian Lalpa ka nunah lawm a, Lalpa thil tih theihna lo thleng a ni. Chuvang chuan mite ngaihdan ah buai suh, mite chu tiang khatiang an ti ah buai lo la, Lalpan a hriat tir leh a hmuh tir ang che khan ding chhuak mai rawh. Kei pawh hnawm tir phuri pa ka nih tawh kha, Khualen ah hnawm tin phuri nu pawh ka ni pha lo, hnawm tir phuri pa ka nih kha maw mipa ka ni bawk sia. Chuvang chuan mite ve ah chuan mi mawi mi ang in lang mai la, Lalpa min hmuh kan van mawi teh lul em. Chuvang chuan zaninah hian sawi tam tawh lo a, a tawp zan deuh bawk a, han ngam pa ve deuh thei a, kan haw nal nal tawh dawn bawk sia, duh leh ka rel hrep cheu a, ka haw tawh dawn tho a. Chuvang chuanin inpawisawina te, mawi lo taka kan awmna te han ti leh thin a, kohhrana rawn kan pawl lai kan tih dan a nia, thu tawp kan khar dan a nia, in mittlung lo deuh kan awmna te awm hi chuan min lo ngaidam dawn a nia. Chuvang chuan Sarilai ka sawi duh chu, miten kan sual hmun a hmu ang che, a ni ve mai mai an ti ang che, mahse nangmah sawi che tupa kan sual a tih che khan maw i hnenah Pathian thu lo la la dawn, eitu lo la zawng ruai ruai dawn, thudawn thar te i nei leh tawh em tih an lo la ti dawn, a nuam a nia. Vawiinah e ka thian U Zira leh kan be tel a, Guitar dawn thar e ta min ang tih hi chu ti awm tawh ania maw ti ka kha ni chuvang chuan ka indah ropui a ni lo chu thil awm dan ka sawi chu mi te ni dawng leh tawh em Lalpan a hriat tir leh tawh che em enge kan ram dinhmun enge kan ram boruak tiin mi te ni nunah ei tur an lo la zawng ruai ruai dawn. Chutah chuan ei tawih mite ei theih tur leh mite chawpa mite buk pe thei tur ni turin a inbuatsaih rawh Lalpan a ti. Mahni pawl chhuak thuan awp i nih chuan a pawi viau ang. Pawl chhuak thuan awp hi kan tam ania. Tawngtai ngai lo titu ang te maw? Bible chhiar ngai lo tih ang te hi kan tam ania. Chuvang chuan mite tana ei tlak ni a, mi nun beidawng tak a Pathian thu thlarau thiangin thlamuanna hrilhtu ni thei turin, mite tana eh mite chaw pe theitu ni turin ka inbuatsaih ngai ta Pathian mite. Chutah chuanin miten kan nunah ei tur an lo la ang a, keiin buh kan lo sem kan lo sem ang a, aw buh kan sem pah khan min tiu duh dah thin lai kha i la hria em maw? Pawn chhuak min tih lai khian a hria em kha la rawh la rawh min la ti na maw U Muante chuan min ti duh dah thin kal sual kal sual min ti a vawi ni erawh chuan khai thingpui na tur Pathian thu te i dawng leh tu em min ti thin. A dawng leh tawh e, mahse nang chuan kal sual min tih kha hrilh peih lo che te khan ti vel thin a, a awm ve reng thin a. Chu chu ni, Vawinia mite rengah nge min sawi chhiat, keimahnia Pathian an hmu ni. Puithiam lal te khan maw Lal Isua kha Pathian ni tih an hre reng awi u. Bible ka chhiar zel a an ziak ang. Thlan vengtu te chuan an in la, thlan vengtu te khan an thil mu an sawi a, Lal Isua chu puan var tawp eng var takin a lo chhuak a. Chulaiah chuanin kah kham vel kha an hmu a, Puithiam lal te khan, Puithiam lal te kha an hrilh a, sipai thlan vengtu te khan tu hnenah mah sawi chhuak lo turin pawisa an pe a nih kha. Pathian ni tih an hria mahse an thup tlat ang khan Pathian mi kan ni tih min hei lo, min hre reng, min hmu kal sual mai mai a ni awm. Pathian mi ni tih an hre reng che, an hmu kal sual mai mai che a lawm. Chuvang chuan zaninah hian kan nunah Lal Isua an hmuh vangin min lo seh luih luih hi lo nia, ka lawm tawh em zaninah chuan. Chuvang chuanin pawl chhuak ve mai mai chutiang khatiang min tih pawhin I la hre dawn kap, engtik ah nge thui dawn min la ti dawn ti hmak mai rawh u. Pawi lo an la ti dawn elaw? Maw i dawng leh tawh em? Enge tun hun Pathian thu lo la ti dawn an hre chak lutuk. Chuvang chuan a unau te u, Lalpa hun bi rua ti hei lo ang u. Hun Lalpan a thlak danglam ang zelin keini pawh i thlak danglam ang u. Lalpan ka awm tawh lo, ka cheng tawh lo tihna ah chuan cheng lo ngam ila. Lalpan kan tana thuthlung tam in buatsaih ai i zuang kai ang aw. Kum engtin sangkhat sangha 50 parukah chuan kan pi leh pu te kha Mizoramah hian an lo lut a, chulaiah chuan i Mizoram an lo lut a, kum a rawn kal zel a, chanchin tha a rawn thleng ta a, Lal Pathian pawh hre mum lovin chanchin tha a rawn thleng a, chulaiah chuanin a hun lai chuan Lal Isua ring rawh aw kan tia nun em em a, aw le an ti a, tikhan Kristian kha pung chho zel a, mahse vawinia chuan kawngchhira zu rui thle mai mai pawn Lal Isua thu a hre tawh. Camping kan luhna an zah thlak dan chu Speaker pakhatin Pathian thu sawi ve dek dek dawn a, hian vote a ziak ve sak sak a. Kan ngaihthlak hnu nih kha, kan zir hnu nih kha, i sawi ngai lo kan hre vek tawh an ti mai chu e, Speaker khan tawng ngaihna hre lo. Chu chu eng nge kan hriat sa ram a ni. Tun kumah hian inkhawm te la thei ngai a nih zel ngai chuan December ni 25 ah hian an Pathian thu sawi tur ka hre lo. Ka hrilh ang che u, Lal Isua pian thun sawi dawn. Kum 25 pawh ni rawh se, 27 pawh ni rawh se, December ni 25 ah chuan eng thu mah an sawi lo, Lal Isua pian thu bak an sawi dawn lo. Ka hre lawk vek. Zawn nei ka nih hi. Chuvang chuan maw, thu ngai leh thu ngai ngawt, mi nun tak a hneh thei tawh lo. Pathian thuthlung thar lo chuan hun Pathian thu a lo inchiah piah rawh. Chulaiah chuan i nunah khan thu thar tam tak a lo thleng ang. A ngai leh ngai ngawt bawh lo khan. Chuvang chuan Zarina hi ka sawi duh chu, Pathianin a thuthlung a thlak thin a, Pathianin a thuthlung a thlak a, kan tana thuthlung thar a buatsaihah hian i chuan kai huk tih ang khai ka tihna a nih chu. Chuanin tawp nan ka sawi ang. Pathianin Abrahama hnenah fa pek a thiam a, Abrahama hnenah chuan fa a pek tur tu a thlung a, chulai chuan Lalpa tu thiam a thlen hma khan maw fa lo piang kha awm a, Ismaela a nia, a bawinu Hagari lak atangin Ismaela a piang a, chuan Ismaela chu a lo sei lian zel a, Lalpa tu thlun fa, Lalpa ina a tiam, Isaka a lo piang chhuak ve leh bawk si a. Unau an lo ni ta a. Nimahsela, roluatu Lalpa thuthlun fa fa tak a piang chhuak chiah mai kha chu maw? Fa lo piang hmasa Ismael kha hnawh chhuah ngai tlat. Kan ramah chanchin tha lo thleng a tawh unau te aw. Pathian thu lo tlan a, a lung a tha em em mai a, mahse a vawinia erawh chuan tlat tlai lo a ni tawh. Pathian thu lo tlan hmasa chu Zentel Pathian thu ni a, Vawlnia thu lo tlan kan sawi kan sawi chu Roluana Israela Pathian thu a ni. Thuthlung thar a rawn piang a, thuthlung tharah kan chuang kai mai a. Chuvang chuan Roluatu a rawn pianah chuan hma hmasa kha rawn chhuan in ang a ni a nih ang khan Vawlnia kan rama thuthlung thar a lo piang ta a, fa lo piang hmasa leh fa lo tlan hmasa Zentel Pathian thu chu a la la ngai a ni. A lan a ngai a ni. Tichuanin roluahtu Isaka number ah kan chuan a ngai tihna a nih chu. Ismaela Pathian thu ka khawngaihna Pathian thu lo thleng hmasa kha ania. Isaka Pathian thu ka roluahna Pathian thu Israela Pathian thu tun huna Pathian thu hun Pathian thu kan tih hi ania. Chuvang chuan Isaka Pathian thu ah i awm mi awm a nih chuan hlawhchhuah zing a i tel dawn. Chuvang chuan. Thutlung thar lo luahtu Isaka number ah chuang thiamtute an i hlawh dawn. Chuvang chuan ka awmna hi eng awm eng hmun nge? Ka awmna hi khawi hmun nge? Ka awmna hi Lalpa a cheng em? Ka awmna hi a dik em? Min post na hi a dik em tih kan ngaihtuah chian a van ngai em? Setana hi a fing khawp mai a, min bum min bum a, min bum zel a, a deuh phei chu min bum nasa leh zual a, theini ang te maw? Se ka a tawh lo. Pathianin fina min pe tlat. Mi mawl ber chungah pawh Lalpan fina min pe a, hunah Lalpan min harh tir a ni, min pian tir a ni. Chuvang chuan hunah hian, hun Pathian thu a thuthlung thlakah hian thuthlung thar min pawt zia in i chhuang kai ang u. Lalpan thuthlung thlak chin, chu a thuthlung thlak inkarah chuan a mite kan buai ziah. Pathianin dan sawm van khatna atang khan mi zawng zawng tan khawngaihna a hawn khan Juda te kha Isua lakah an hel daih a. Mosia chu tiang kha tiang tiang Mosia dan an Pathian a, amah tak Isua an hnawl ang khan tunah pawh Lalpan hun a thlak a, fatak roluatu Pathian tu, hnam Israela Pathian tu kan puang kan puang a, min hei a nih hi. Isua kha ni tih hi min hei, Pathian i ni tih kha an hei che a ni. Chuvang chuanin hun a thlak gep inkarah hian a mite kan buai chiah a, chuvang chuan unau te u i aa lo ang u, i muang ve lo ang u, i mawl ve lo ang u. Lalpan hun thar min buatsaih tiin i chuang kai mai ang u. Lalpan heta awm rawh tih chuan heta awm ngam, heta awm rawh tih chuan heta awm ngam. Chung mite chu Lalpan a duh tawh. Keini chu lum be, keini nang chu lum i ni, kei chu lum ka nang Keini chu lum bel kan ni a, nang chu min vawtu i ni a ti ang khan. Keini chu lum ve mai kan ni, min vawtu chu Pathian ni rawh se. Keini chu bawl kan ni a, duhna rah min pek rawh se. Lalpan heta a pe, ding lama a pe chuan vei lamah i lo thlawk daih palh ang e. Pawi dawn a nia. Lalpan a duh duh a a hrual theih, duh duh a a tirh theih i Lalpan a hmang thin. Mi hngal ni teh tuman an tir peih lo ang che. Pawiah kuhva vat i teh tih chu ka peih lo, ka peih lo ti a hngal reuh lutuk. Ka tir thei lo reng reng. Pathianin au rawh, ti rawh, insawn rawh a tih chuan chutiang kha tiang i ti a i phun lo a nih chuan Pathian ngaiah mi hngal i ni tihna ni mai. Chuvang chuan Lalpan mi hngal ni lo, duh duh a Lalpan a tir kual thei Lalpan a hmang mai thin. Naupang hngal deuh hi i tir kual thei ngai lovang ka rin chu. Mahse duh duh a i tir kual theih mahni ai upa zah thiam em em te erawh chu tir nuam i ti ang a, i hmangaih hle ang a, i duat bawk ang. Chutiang ang chuan Lalpan a duh duh a tir thei, Lalpan a a duh duh a tir thei, a tir thei, duh duh a hrual thei tih Lalpan a hmangaih a ni. Lalpan a awmpui thin a ni. Tanpui a ngaihna pawh Lalpan a tanpui thin. Chuan a tawp nan tak tak a ni tawh. Kha kha bung khatna ni phawt sela, bung thumna tur hi a awm tawh lo va, naktuk ah lian chhiat lung len tak ang kha. Chuvang chuanin a tawp nan tak tak pawhin hei ka thalai puite lama fui rawn ti ve sia, i ka thalai puite pawh ni rawh se, zainah hianin mi tam tak rual kan pawl hmu ve lo a, pawl chhuak chu tiang khatiang te in hmu si ta ni maithei, mahse maw i beidawng lo vang u, Lalpa tan kei pen zel ang u. Mite min sawi mai mai khawvel changkanna ten i tlan ve lo ang u. Ka tlan nasa thei thin, ka tlan nasa ania aw, ka hmel te hi tha thei ania, ka chhe vek tawh ni hi en rawh u, hmai bawl te in hmuh em, Krista vang a nih hi, ka chhuang asin, Lalpa vang a nih hi ka chhuang lutuk ringawt, ka duh vang a ni bik lo. Chuvang chuan tirah chuan ka changkang a, a ka inchei dan pawh a changkang a, a mawi a, ka hmel te pawh a lo tha thin a. Mahse Lalpan a min hrual tak tak chu e kan sawi hna hmai a that thei tawh lo. Bui zo chiah chiah kan ni tawh. Mahni zawk tawk zinga ka tho phei chu kan i hmai kha hnek ang mai ti hian i awm a, a vum tulh a. Bui zo chiah chiah kan ni tawh, a that thei tawh lo. Zan men rei te ngai tawh, duh duh hun a mut ve thei tawh lem lo. Kan chhiat phah vek a ni. Nihna chuan Mahse Lalpan a hunah min ti thau leh mai ang. A changin kan chawi te tui lo a, changin ram bo tur kan phur a kan chau em em a. A changin Lalpan kan chawi te a ti tui a, Lalpan min ti min tung ding leh a, kan hmel te a lo ti tha leh a, changin kan chhe leh ngawih ngawih thin a. Chu chu Lalpan duh duh a hrual thei te an ni. Chuvang chuan lo in ti tha, lo in ti tha ve duh suh u. Khawvel changkanna te an tlan ve suh u. Lal Isua i neih chuan a tawk. Lalpan a duh dan dan a hrual thei ang che khan i lo awm rawh u. Tlangval te kha maw melh melh a ngai lo, pawt chhuak tlangval ka awm hi in hre lo mi? Chuvang chuanin kohhran lama mi, khawi lai mi emaw pasal a va nei dun dun pawh kha ngai lo. I kohhran pawi, i thuthlung vawnpui kha va nei mai rawh. A chhan chu maw Bible hun lai khan ngaihtuah rawh u, hmeichhia te kha an Pathian chu an pasal an ni. Sari kha Pathian chu Abrahama, Abrahama kha engtinge ko Lalpa a ti? Hmeichhia te Pathian chu mipa kha a ni. Mipa sakhua chu hmeichhia vuan tur a ni a. A kha ka Pathian nupui ka nei chuan ka Pathian biak kha be ve tur a ni. Pawn chhuak ka nih chuan ka nupui kha pawn chhuak ve tur a ni kohhran man mi pawh ni se. Chuvang chuanin a khawilai mi emaw va nei kual dun dun lovin pawn chhuak tlangval ka awm tih kha min lo hriat sak ula. Chuvang chuanin i thuthlung mipui Lalpana a pek che. Kha kha nei mai rawh. Khawiah peng kual peng kual suh u. Chhel takin Lalpa tan lo tuar zel ru tih kha ka sawi duh a nih chu. Zanina Lalpa hun tha min piah nuam hle mai boruak pawh zang a, duh leh dar thum pawh kan thleng a, tikhan kei chu a ka lo inhritla zo tawh a, inhritla ve duh kan awm chuan ka chin thu ni sela. Lal Isua ropui ber sela zaninah hian Thlarau Thianghlim lo zalen rawh se, Thlarau Thianghlim lo suh rawh se. Hallelujah Amen. Lalpana thu kan tih ringte mai min sawmsak rawh se. I hla hlan hla hla thlan chi zanin chu ka dang awk deuh tlat thin a min hrethiam ula. Hla thlan chi a ni emaw ka hre lova i chhandamtu i ropuina zarah hahchawlhna nuam a awm a rawn thlang ang e.